Hei vawiin ah helaia kan harsatna hi Government High School tlabuk hi a khaw chhung mai ni lo a chhe vel khua zawng zawng te pawn kan pan rawn. Mathematics teacher ah hian tuna chu school 2 3 lak hi inrelbawl a chhuk ta se subject teacher hi pali chiah awm dawn tih na a in ta a helai ah hian Government High School tlabungah hian Zirlai 82 an awm ta a, Science ah ringawt pawh hi zirtir tham a ni. Subject pahnih pakhatin mi a buaithlak em em a, helaiah hian Government High School Tlabungah hian ila kan thlen hian awmzia a neih loh vangin Zirtirtu a indaih a indaih loh vangin awm awm hian MIL pawh hi an ti hian an la ve tawp tawp ta a. Chuan hetah hei English teacher phei chu Sir Asia phei chu buaithlak thin em em a. Ti hian AC kal ta se subject teacher hi pali chiah awm dawn tihna a in ta a. Zirlai 82 awm ta a. Zirlai A pawimawh em em a, a khawpel zawng zawng hi Hei office kawngka ah he kan senior citizen ho in an khawtlang hruai duh te an thu thap mai a khawtlang dinhmun thlir in tunah hian hei kawngka zawn ah thut hmun an rem thlap mai an zah awm khawp mai. Nileng in kan awm dawn. E nileng in kan awm dawn a ti hei lo ropui khawp mai. Mizoram sorkarin External Rupee Transfer Order a siam chungchangah Tlabung khawtlang mipuite chuan kan lungawi lohna lantirin hetiang hian lungawi takin resolution kan pass. Vawikhat kan chhiat chhuak phawt ang e aw. Pakhatna, Mizoram sorkar hian khaw dang lungawi lote tuam dam nan kan khua hi min hmang fo suh se. Pahnihna, khaw dang buaina avanga kangthalna nih fo hi kan kham tawh. Pathumna, zirtirtu Esther Zara Government Tlabung High School hian zirna kawngah hmasawnna duhawm tak kan hmuh lai mekin sawrkharin min lak chhuahsak a tum hi kan hrethiam lo. Palina, kan zirlaite tawlhna tur hi sawrkhar hian haider suh se. Pangana, Esther Lalhlupui transfer order hi sawrkhar hian min pencel sak rawh se. Parukna, Ni khua tih lungawina atana kan khua sawrkar hnathawk min lak chhuah sak fo hi thleng rawn tawh suh se, point paruk kan han duang a ni. Pakhat, Mizoram sawrkar hian khaw dang lungawi lote tuam dam nan kan khua hi min hmang fo suh se, pawm nan ban phar ang. Pahnihna, khaw dang buaina avanga kang ṭhelh a nih fo hi kan kham tawh. Ban phar leh ang. Pathumna, Zirtirtu Esther i zarah Government Tlabung High Sikul hian zirna kawngah hmasawnna duhawm tak kan hmuh lai mekin sawrkharin min lak chhuahsak a tum hi kan hrethiam lo. Palina. Kan zirlaite tawrhna tur hi sawrkar hian haider suh se. Pangana, Esther Lalhlupui transfer order hi sawrkar hian min cancel sak rawh se. Parukna, Mi khua tih lungawina atana kan khua sawrkar hnathawk min lak chhuah sak fo hi thennawn tawh suh se. Tikhan kut vawikhat chu beng ve hrim hrim ila. Ila kan sawi tel leh duh pakhat a awm a, helaia kan zirtirtu Esther Lalhlupuii sawnna tura sawrkhai a rawn tih hi an sikul leh khua zirlai dinhmun te bak ang tawkin han zir chian kan tum a. Sikul pawh hian zirlai engzat nge an neih pawh hi an la tlang zarh ngam lo a ni. Chutiang chuan hetah mipuite leh a hriate chinchang hriate kan han dap kual hian zirlai 20 ṭentawn chu an nei ve lo mi an ti a, chutiang dinhmun chu a ni a. Vawiinah hian helaia zirlai tam zawk mamawhna dinhmuna kan dinna nen hian sawrkar pawhin ngun takin min thlir sak sel a. Khang zirlai 20 tlem zawk te kha kan ngai pawimawh lo lam ni lovin helaia indaih lohna rukna tur leh sawlai dinhmuna kha lungtiang kua kha ngaih pawimawhna sawrkar a lantir dawn a nih pawn kan khawpui leh hmun dangah hian zirtirtu indaih tak takna a awm hi kan beisei tlat a ni. Chuan Government Tlabung High School chu classroom engmah a inhawn loh avangin zirlai naupang chu class kal thei loin ti hian an haw a ni. Sawi tak ang khan Tlabung Government High School ah hian zirlai hi za tling lo deuh tunah an awm mek a ni.